JFC ho fans bulah aw Ole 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 lock please please Tunah hian kan channel tang a cham turing dik hnenah lawmman kan pe dawn ni aw. Aw chu chu tunge vawiin atan le JFC maw? Aw JFC. Tunai day ah champion tur i ring dik a nih chuan kan channel tang lawmman i dawng ang. Mahse mahse a zawng zawng kan pe dawn lo a ah thum kan vawr ang a a van nei ber hnenah kan pe dawn a ni. Pawisa tam leh tam loh chu kan sawi thei lo a tunge cham tur a i rin le? JFC hi ka ring deuh. JFC ring maw? Aw a vang chu maw? Pathian hian a hruai ve riau a ka ring tlat. Mahse ani hi sorkar mi leh sa ania kan tum ber chu opinion poll anih vangin ani chu kan zawt lo ang. Aw chuan hetah ka pu rem siam a hei hi zawhna kan zawt lawk ang. Le cham tur a i rin sawi rawh le. Nia hei hriat thiam a har viau a. I ring dik chuan lo mang a ta dawn. Thawm a tam a tiraw. Nia thawm a tam a. Aw thawm a tam dawn pawi lo. Nia thawm awm lo lai hian hei infiam mi te khaw hrang hrang a lo kal te leh tu tu te emaw kan en hian tun game a kan en leh hian zfc chang tura kan dah. Aw zfc maw chuanin khawngaih khawngaih lawk a bank a ring duh eh alo opinion poll kan la a dampa bial ah hian by election kan nei dawn a chutah chuan sorkar lai hian nge min enkawl sei tia. chhunzawm se tia opposition in a ni maw nia in zawhna chu a lawmawm a chhan chhanna hrang hrang awm thei ang a amaherawh chu ni e hei sorkar lai hi headquarter lama an inkhap daih hi chu a dai tak tak lo deuh ah ka ngai a ah hming lang hi an awm teuh mai a hetah hian an in. A mimal ni loin a ruling nge opposition kha ni min enkawl ve tawh se duh dan a kha. Nia opposition kan nih lai pawh khan kan bial hian hma sawn lohna em em ka hre lo a chuan ruling kan nih mnf an nih khan hma kan sawn a hei field te pawh kan hmu a tin ih development hrang hrang ah chak tlak nung thleng kan hmu a tah hian chuan mnf hi la ring hram se chu ka va duh e ka ti. Awle awle i hun lutak min pek an lawm e. Kan hmai a mawm zul mai a kan thlan nasa ah tunge tunge cham tura ring duh opinion poll ah lawmman kan siam dawn aw hetah hetah mapuia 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 aw mapuia hian cham tura ring dik anih chuan channel tang lawmman kan pe dawn a ni chuan tun ID ID tournament ah hian zawhna ka zawt phawt ang che tun inkhel bik ah hian tunge tan zawk le. Tun inkhel ah hian JFC fans kan JFC ka ni bawk a chuvangin an cham dawn Pathian ram hi an pe vek bawk an ni chuan tumah an hneh thei lo. JFC i ring maw? Aw JFC in cham dawn. Chuanin ah hei opinion poll kan la a by election kan nei dawn ni. Aw. Chutah chuan ah ruling line nge ruling lo hian min thlang ah min han uap ve tawh se tih kan bial hi. Eh ruling ngei chuan min uap se ka ti. Awle i hun hlu tak min pek an lawm e aw. Awle awle. Aw hetah aw. Lawmman kan siam dawn ni lawmman kan siam dawn ni tunge duh le duh le a aw ka rawh le duh lo duh lo duh lo hetah hetah ka lang sar zo rin a te vawiin chuan hahdam a ni maw cham tur ring dik hnenah lawmman kan pe dawn aw a zat kan sawi thei lo ring dik a ring an tam lutuk. A zat kan sawi chiang thei lo. Aw ka ring dik dawn alo. Aw kan lo kal ang. A rin ding ngawt te chu ei rin din a ngai lo i din a ngai lo. Le tun tun ngawh rawh. Aw tunah hian Saitha leh ka thlan nasa lutuk a Saitha leh aw Saitha leh JFC khel mek a tunge chak zawk a rin le eh chak zawk lo i ṭan zawk le. Tun dinhmunah hian ṭan zawk. Em em ka nei hran lo. A nih leh cham tur a in tunai daih a. Lallen champion tura ka dah. I ring dik a nih chuan lawm ang kan pe ang che. Mahse kan pe ang che tih khan goal score nen a ngai lo. Goal score nen a ngai lo, goal score a ngai lo. Mahse Score ngai lo tin ka ding dik dawn lo. Ka ring dik. Aw a nih leh a ni hian goal score nen a ring dik a nih chu chhung kan vawr lo ang amah bikah hian. Aw Lallen 2-1 in an champion ang. 2-1 in. Aw. Aw awle kha kha kan pawm mai ang chiang chuan ah tunah hian by election kan nei dawn a ih kan bial hi ruling lam hian min enkawl chhunzawm se tih nge opposition in. Ah khami chungchangah chuan nia tlem han sawi zau deuh ila he tilai hmunah West Phaileng ah unit elect OB te kan ni ve a. Eng unit nge? ZPM unit 1 elect OB te kan ni ve a Pathian khawngaihna a zarah keini chuan ram pum thlir pawn helai bial thlir pawn tun hma ai chuan kan kang tawhin kan hria ih champion ngei kan ring kan bial ah kan bial ah chuan awle ni nei lo nei sang hle mai kan lawm e aw awle awle he lamah hian kan kal kual anga a chhan chu a zawng zawng kan ti thei tawh dawn lo a a chhang duh ho chauh kan kan ti tawh ang chuti lo chu a buaithlak camera man ngai min lo zui zel rawh se vawiin chu zah dawn lo in kan ti dawn a ni le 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 tu e cham tur ring duk duh le lawm vang kan siam dawn. A duh lo a duh lo champion tur in ring duh em lawm vang kan siam dawn aw aw chu chu khawi Hetah ka hetin ka lang hetin a goal lo a goal lo i camera kha en uluk rawh hetah en zel aw duat te a duat te a duat te a kan channel tang champion tur ring ding hnenah lo mang kan pe dawn a chu chu a ring ang hei hian aw aw le tunai tunge tan zawk le Saithah tunah chuan Saithah maw ni leh tunai daih tournament ah tunge cham tur a i rin le Lallen Lallen ring an tam lutuk a thum kan vawr a ngai dawn a ni mahse chuanin ni leh thil pakhat zawh belh chu kan duh dawn a ni ehh engtin nge kan tih ang aw ih by election kan nei dawn a maw chutah chuan ruling party hian nge min hruai tawh se i duh a opposition in ehh ka van hrethiam lo ve mnf in tha ber mai lawm mnf i la ring maw i duh i duh tih nan maw awle. Kan lawm e aw. Lallen cham turin i ring a, i ring dik a nih chuan thum vawr ei van nei nih chuan lawm a ni dawng ang. Mahse zat kan sawi dawn lo. Hetlai TK a awm a hei hi niminah mi a ti buai a hei hi a pawi lutuk a aw. Awle cham tur i ring dik a nih chuan kan channel tang lawm man dawn theihna kan siam dawn a ni. Vawiin ni ai tan han sawi phawt teh. JFC. JFC zawk i tan maw? Aw. Chuan tuna goal dinhmun sawi lawk teh le. 4-2 JFC 4. 3 2 4. 4 zawk maw? Awle 4-2 in a nih chuan a nih leh tun ai day tournament bik ah hian ahh cham tur i ring dik a ni chuan kan channel tang lawm an i hlawh thei ang mahse ring dik an tam viau chuan thum kan vawr a ngai dawn aw. Tunge i rin le? JFC. JFC ring maw? Chuanin I ku vai kha eka mic i rawn ti sen zuai mai a pawi lo tur a ngai la by election kan nei dawn a opposition in nge ruling in min hruai tawh sei duh le ruling in ruling in maw awle kan lawm e aw le chhang duh kan lo e hetah kun nasa ve hei kan chhan tir ve ang cham tur a in le lalen lalen zia se lalen saitha Fence hi liam tunah hian. Aw. Aw. Sai tha tang lo kal. Ai lalen atangin. Lalen atang. Um. I ring dik an chuan lawm ang kan peng che mahse lalen an ring na na sal tuka thum kan vawr ngai dawn ni aw. Chuanin thil pakhat chu ih by election kan nei dawn a. Tah chuan ruling in nge opposition in kan bial min hruai ve tawh se tih le. Aw ruling hian hruai se tha ka ti. Awle ka pu biak ngur a kan zawt ve ang. Cham tur a rin tal cham tur a rin tal party lo pawn. E cham tura ka rin maw. Aw ruling leh ring lo kha ka pawi leh ruling. Lallen. Lallen. A kawl zat i sawi ngam em. Two three vel ni awm. Two three. Three three two vel in Lalen chak ani chu politics lam kha chu sawi hle ani chu. Opposition leh sawm loh kha ka sawi leh duh nia. E hei hian in ka sawi leh duh ti tlat mai opposition leh opposition lo kha. Aw Dampa bial ah hianin ih a nihna takah chuanin kha chen opposition ah te kan lo awm tawh a ruling ah te pawh kan lo awm tawh a marawh chu opposition a awm hian hlawkna a awm lo a ni. Ruling a awm ngei hi a tha, mipui te pawhin lo hria ang u. Kan khaw develop na tur leh kan constituency develop na turin ih Dampa ah hian ruling nei ngei turin tan i la tlang ang u. Aw awle kan lawm lutuk e ai ani chu sorkar mi leh san eng rawh cham tur kha kan rin tir ve rem rem teh ang ani hi aw champion kha a ring dik a ah champion tur kha a ring dik a nih chuanin. A mawi kan present mai thei. JFC. JFC maw? Aw. A ring dik a nih chuan a mawi sip khat vel chu dawng thei tur a ngai a. Aw, kan lawm e. Politics kha chu sawi tir lo ang a ni kha chu sorkar mi leh sa a nia. Sawi duin awm e. E, ka pu Sanga awm lo awm ru reng reng hei. A goal leh ta tlat mai JFC lam atang. Aw, a ri mup mup reng mai vawiin chu. Thawm a lo beng chheng deuh ni pawh a inhrethiam dawn nia. Awle, tunah hi ka pu Sanga kan channel kal tlanga cham tur i ring dik a nih chuan lawmman i dawng thei ang. Mahse zat ka sawi rih dawn lo. Thum kan vawr dawn a. Chuan tun ai daih tournament ah hian tunge cham tur a i rin le? Lallen. Lallen. A nih leh tun Saitha leh Jeff Singh khel ah hian tunge tan zawk le? Saitha. Saitha maw? E khai Saitha lamin sin phur chung pawn a tan lam chu sawh sawn lo hle mai. Tichuan by election kan nei dawn a. Eng e hmeichhia bik khan lo mi mahse hmeichhia lo mang kan siam dawn lo senior man ah chiah kan siam dawn kha kha chu min hrethiam ula chuti lo chu kan inseng nasal tuk palh ang aw hmeichhia khan an ring hrim hrim se lawm an awm lo hmeichhia kha chu Bethlehem veng branch UMA te ka ring e aw le kha kha chu a rin ania an lo cham anih pawn lawm an awm lo ang tichuan tunah hian ahh by election kan nei dawn a taina ih chutah chuan ah sorkar lai a ruling lam hian min hruai se i duh nge ah opposition lam hian min hruai se min hruai chhunzawm se tih. Nge nichin khan ka hmaah khan a rawn sawi a ruling ngei hi ni se a tia mahse keimahni ina kan hmuh phak chin leh kan dai phak chinah hian chuanin. Sawhthi hmun nei ve lo tan chuan awmzia nei vak lo. Thlai hmun nei lo tan chuanin awmzia nei vak lo. Khumin US Phaileng mipuiah pawh khuan a hmun nei lo hi mi tam tak an awm a ni. Opposition a awm leh ruling a awm hi a ngai reng a nih avangin tunah hianin bialtu mla in hmanni ah min boral san a. Chuvangin kei chu Congress ka nia. ah amah ral nan hianin opposition bawk mnf hianin an seat hi luah leh se ka ti. Zawhna kan zawh bel lawk teh ang a chhan chu ni hi politics lama tlema mi ril ve deuh niin kan hria. Zpm paithlak tum nan mnf leh Congress hianin ah an inrinṭawm mai lo maw? Chu chu. Eng emaw tia thil ri ret ret awmah hian chuan mnf candidate hi dampa bial chhungah hianin congress hian an pui mai thei a ni. Tu pawh lo ni se tihna. Aw tu pawh lo ni se chu chu ka rin dan. An lawm lutuk e hei chu sorkar mi leh sa i niam kha government lampang hi chu kan ti dawn lo a ni chhan chu kan fimkhur pui ve. Hetah Kolal hma hei hi Pathian ek a nia Pathian ek a hi kan be ve leh lawk ang a ni hi aw aw vawiin i harh fim em e dawn lo awle tak tak a kan han fiam thu luai a Tisa kan ei teuh tawh aw eng pawh ni se ka sawi duh chu kan channel atang champion i ring dik a nih chuan lawmman kan pe dawn che a ni. Chutah chuan tunai deuh tournament a tunge chang tur a in le. A lehlam lehlam hi ka chan ve ve a. Cham tur a in tur min lo in cham tur a in. Champion tur a in. A JFC hian cham zawk mai thei ni. Oh JFC maw. Hei final lal lo nia i thil en lai. Lo e. Oh. Oh. Chuan by election kan nei dawn a maw. Tah chuan. Ruling lam hian min hruai ve tawh se tih nge opposition lamin? A kei hi chu ka Congress bur. Aw ka hria a. Ka vote nei thei tir atang. Rilru kha ila thlak lem lo. Aw. Vawk pawh ni se ka vote ang tih chi kha i ni em? Ni lo e chutiang te chu a ding a zir te pawh ni ang chu. Ka la Congress bur kei chu. Ale ale. A nih leh ZPM chuanin Tunah pawh a buaithlak em mai, petrol lei tur pawh awm lo a, zpm chuanin thla khat vel petrol lei tur a awm tawh lo a, an sawrkar hi buaithlak em mai. Ale ale a lo chuanin a nih leh ah party chhungah inrawlhna tak ve ni pha chinah ka ring che a, ka ka hmu che a, ka ring che pawh hian kan hria che a. ah tunah pawh zawhna kan zawt ve hrim hrim duh che a ni ah zpm peih thlak nan hian congress leh mnf hi an tan rual i ring em? Ah ka ring chiah chuang lo. A malin in din i ring? Aw a malin kan ding ang congress chu malin kan ding zel. In din zel loh kha siha lamah pawh ah keimah hi chu ka pa ve em aw a malin kan ding zel ang. Aw awle awle helamah hian chhang duh hei u Buanga hi. A ngaihdan kha ni lo hmel riau a cham tur khan ring ve lawk teh se cham tur i ring dik a nih chuan lawmman kan pe ang che mahse nangmah bik nain thum kan vawr dawn a ni tunge tunai day ah cham tur a in le. Ka en khat khawp mai vawi hnih ka en na nia JFC hi in cham mai lo maw? JFC i ring maw? I van nei chuanin kan channel atang lawmman kan pe ang che chuan a nih leh by election lo awm tura Ruling nge opposition i duh le? An sorkar lai hian chuan ruling bial nih te hi chu thang chu a. Aw ale i hun hlu tak min pek an lawm aw. Hello hetah aw ani chu ngai lo tur a ngai ang aw helamah Mafan ngarawh kha tah khan ka lo chhuk ang kalna hi har lutuk a ka rawh le hetin kual chhuk ang aw. Ơi ha. Mấy uma thằng tôi còn còm tọ. Là lên với cái gì? Là lên anh khen lại nè em với nào. Oh, là lên lắm bằng thế chăm tù ring thì cũng này nào, cái này đang mà nó lộ thầy đo này. Tian ano i than a ngai lo a ka ka zawt vek dawn a camera me lo than zel ten le la len lam vawi rang a tinge sai tha lampang eh jfc lampang game in rawn en maw hei en rawh hei en rawh la len vek maw hei hi vote nei zawng ban phar ang le vote nei bik kha kawm kan duh. Hetah vote nei, midang vote nei lo vek a mi? Vote nei khawngaih takin khawngaih takin aw nei vek maw? Awle aw kan khua chu ka hria a zuala te an chhan duh chuan chak an ring thei tho ang a pawilo ka ka ti dawn dawn che kan channel tang lawmman kan siam dawn a tun tournament a champion ring dik ber van nei ber hnenah a tam emaw tlem emaw lawmman kan pe dawn tunge i rin le. JFC ka ring. JFC ring maw? Aw. Aw, JFC. Chuan i let vawiin hi sai tha nge JFC tan? JFC. JFC tan maw? Chuan by election kan nei dawn a, eng pa ruling in nge min hruai se opposition in i duh dan? E ruling party nge chu MLA nei ila ka duh khawp mai. Awle, a tournament ah hian tunge cham tur a i rin le? Lalen GSA. Lalen GSA a ring a ni. A goal zat chu ka in zawt tawh lo ang video sawi loh nan. Chuan eh by election kan nei dawn a, ruling nge ruling lo hian kan bial enkawl tur a i duh le? Ruling lai. Ruling lai maw? A inthlahrung em mai zawt thui lo mai ang aw. A ni chu he lamah hian kan kal leng a. Le vawiin ni inkhel bik ai tunge tan zawk le? Eh vawiinah chuan Saitha hi ka tan mah zawk. I tan zawk maw? Chak lo tur zawk a ni si la tan duh mi? Ka la tan tho mai. Awle awle tichuan ni le eh kan channel atang lawmman kan siam dawn a i ring dik a ni champion tur a i rinsawi rawh le. Lalen GSA Lalen GSA. Lalen GSA maw? Lalen GSA ring tun tam khawp mai mahse thum kan vawr a ngai dawn aw. Van nei lo tang hlo nei chuan kan lawmman siam a tam hle mai thei nia aw. Chuan ni leh vote i nei tawh tawh. Aw. By election kan nei dawn a chutah chuan. Ah Dampa bial hi eng party a party chu ka zawt lo mai cheng a party sawina hun pawh la ni lo a chhan chu candidate a zir te pawh a rilru la thlak thei a nia ah ruling nge ruling lo hian min hruai tur a i duh le eh ruling a tha ang ruling a tha maw awle i hun hlu tak min pek an lawm e aw kan camera man in duhsak em mai chak zawk khan an rin tir ve lawk nge Mafan an like phawt la kan kawm hmai awle champion tur a ring dik a nih chuan kan camera man Mafan an hun a siam sak tlat mai a cheng sang hnih a mi chiang maw awle tunge tun I day tournament ah cham tur a in le Lalen GSA Lalen GSA si engzat in nge tih kha goal engzat in nge 2-0 vel nia. 2-0 vel niang maw? I hming? Laldampui. Laldampui. Aw, vote la nei lo tiraw? Umm. Aw, chuvah chuan Mafan Pokso case a awrh thei ni aw. Chuvah chuan lo i mai ta vak rih suh. Pokso case kha i awrh palh chuan ka bel thei dawn lo che. Kan kal kual zel ang. Chuan he lamah hian hei nau sial te an lo awm leh a. Hei sorkar mi leh sa ni kan ti leh lo ang ka hre chhuak leh si ngaw rawh hei hi a ngai hei a ngai hei hi cham tura ring kan channel atanga ring dik ber hnenah lawm ang kan pe dawn a thum kan vawr anga a van nei ber hnen a ni dawn a ni chu chu tun I day tournament ah hian ahh tunge champion tur a rin le Jeffc Jeffc a goal zat hi chu. Kan pawm dawn chuang lo a inrin dik a har ang a mahse han ring ve hrim hrim teh goal engzah nge nia 3-1 tun eng nge an final i rin Lalen ai tun eng nge an final i rin e Lalen maw maw aw tichuanin kan rawn in alo chan chu kan bialah hian by election kan nei dawn a i hria tiraw tah chuan ruling nge opposition in kan bial hi hruai ve tawh tur a i duh le a ruling chuan hruai ve sela. Aw awle kan lawm lutuk e aw hetah aw aw mi karah kan kal a inthlahrun awm khawp mai hetah hian ka pun a kawm tawi te kan be ve lawk ang e kan channel atangin champion tur ring dik hnenah lawmman kan pe dawn a ni ah tunlai day bik ah aw mahse ring rin kha a tam lutuk a thum kan vawr a ngai dawn a tah chuan. Tunge cham tur a init le? JFC an cham ang. A goal zat i ring lui ngam em? 3-2 vel niang. 3-2 vel niang maw? Chuan hei by election kan nei dawn a kan hria tiraw? Nang phei chu politics lamah mi hlui i ni lo a kan hria. Tah chuan opposition in nge min hruai se i duh a ruling in? Ruling in le. Ruling in le maw? A chhan kha sawi tur han mention han sawi kual zau duhna te i neih em? Neih hran lo ve. A opposition bial a awm a hrehawm a, ruling han nih ve hrim hrim kha tha lawm. Aw ale i hun hlu tak min pek an lawm e aw. Aw le ka lawm e. Tichuan hei bak hi chu hetai lu pek a ka hmu leh a, hei chu kan sar te an nia ni chu a ti lo ang sorkar lampang thil deuh ho chu ale hetah u pek a. Kan channel atanga champion tur ring dik a nih chuan lawmman kan pe dawn che a ni aw nakin ah I day ah a la hriat ang a tun tawr I day tournament a tunge champion tur a rin le. Khel tawh ka en atang chuan hei JFC hi cham an cham thei mai lo maw le ka ti a maw ka ring. Aw JFC ring maw a goal zat i ring ngam em a goal zat chu ring dik lo mahla kan pawm ang thum vawr zingah. Aw 3-1 vel aniang. 3-1 vel aniang maw. Tichuanin hei by election kan nei dawn a, Dampa bialin vanduai thlak takin Purin Tluangan min boral san a. Chutah chuan ruling hian nge min enkawl se tha i ti a, opposition lamin. Ruling in le he bial enkawl tur chuan. Ruling kan mamawh anih hi tun dinhmunah chuan maw? Sawi zau duh lai te neih chuan hun kan pe thei che aw. Aw nia opposition ina bial a enkawl lai chuan ruling ina enkawl chuan bial chhung tan pawh hmasawnna tam tak a awm thei ang a tih kha ka rin dan a ni. Awle kan lawm lutuk e. Awle kan video te kan duh tawk tawk dawn anga helai te hi tawi te an biak tur ang deuh an awm em kan en leh lawk ang a. Hetlai kan block secretary te an awm a mahse an ni ho ah chuan opinion kan la dawn lo a ni. An chhan lam tur a chiang dawn em mai. Champion tur ring dik hnenah lawm ang kan siam dawn. Tunge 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 ring dik duh le. Ring lo lo vek maw. Khawi khawi tu tu maw hetah. Aw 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 in duh lo chuan a ngai lo aw in duh chuan pamphar ho a duh in aw a man a phar lo chuan duh lo. I phar ami. Champion tur pawh in ring ngam lo ni maw? Champion champion tur maw? JFC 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 I hming i hming Lawmman kan siam dawn ni Lalrinzela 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 Lalen Lalen Oh i hming Ramesha Maw? Ramesha Maw? Ramesha Aw awle Thum kan vawr dawn a ring dik in tam dawn a a ring dik ber hnenah eh thum vawr a van nei ber hnenah engzai mafan pek i tih kha sanghnih lawm an siam dawn a ni aw chu chu e hetah hian hetah hian hei ka pu ka hmu hlauh mai a. Ah kan channel kal tlanga champion tur ring dik anih chuan lawmman Lalen Lalen maw chuan ah a si zat tur kha i ring ngam em a goal goal khung zat tur kha one two in one two two one in maw two one in aw chuan nih leh hei by election kan nei dawn a maw ah eng party hian nge kan bial hi eng party ni lovin. Opposition nge ruling hian min hruai tur a i duh a? Ruling in min hruai ngei seng ka duh. Aw awle i hun hlu tak min pe a kan lawm e. Le Mafan he lam atang hian tawpna siam dawn ila a tha awm e. Ring lam kan awm tawh lo a tawk e aw. Le hei ngaw rawh he lamah hian la awm takin. Eii. Le kan channel atangin champion tur ring dik hnenah lo mang a pe dawn a tun ai day ah eng ehh tu nge cham tura i rin mipa mawi tih mipa chiah senior ah chiah hmeichhia rin theih loh Jeffc an cham ka ring Jeffc an cham ring maw goal khung zat tur i ring ngam em three three one three one in i ring maw awle. Tichuanin ahh mi pakhat ai tam ring dikin awm chuan thum kan vawr ngai dawn a maw chuan a van nei ber hnenah pakhat chauh hnenah lawmman kan pe dawn a ni tih kha chu hria ila ring in tam a jfc ring an tam a lalen ring an tam a tichuan kan zawhna pakhat chu by election kan nei dawn a ni kan bialah chutah chuan ruling hian nge kan bial hruai tur a i duh a. Opposition lamin. Tunah chuan ka duh dan chuan ruling hian hruai se ruling na na chu development vel pawh a tam ka ring a opposition ai chuan ruling chu ka duh zawk tun dinhmunah chuan. Awle i hun hlu tak min pek an lo mai aw he lampang te chu he lampang hi chu kan zawt lo ang. An hmel a in zawh hei hian hei hian chhang chang ka riam a rawh lawk hei hi sorkar mi leh sa in em kha sorkar mi leh sa chu chi loh ngaw rawh champion tur hian predict ve reng reng teh camera kan lek tawh na lo ah chuan darh hak zel mai a kan khuai chu aw kan ngam tlak te kan pawt khawm a ni tuna champion tur ai day ah hian ih ring dik a nih chuan lawmman kan siam dawn a ni kan channel kal tlangin mahse a van nei ber hnenah chauh a niang thum vawr a niang aw. Tah chuan tunge tunai day ah cham tur a i rin le? Jeff sin cham ka ring. Lal em hian an phak lo deuhin ka ring deuh. A goal zat a hi induhsak theihna awm takin goal zat han predict teh. 2-1. 2-1 maw? A video in record awm vek dawn a nia aw. Chuanin ahh kan zawt ve hrim hrim anga sorkar mi leh sa te nia a mawi lo maithei mahse kan CM in sorkar mi leh sa te pawh ni se an ngaihdan sawi chhuak ngam khawp a sorkar zau an nih tur thu a sawi a ah by election kan neih dawn a tah hian ruling nge ruling lo te hi i ngaih ve dan le tawi te in. Ah sorkar thil a nih hian chuan a sorkar ngei hi a tha zel chuan ka hre deuh ve a. Aw awle i hun hlu tak min pek an lawm e aw. Kei pawh ka lawm e. Awle he lampang hi chu ah kan zawt hnem tawh a Pu Duhsanga hei hi kan VC ni thin a nia ah. Kan ti ve hrim hrim ang a ni, kan duhsak ang a tawpna ni rawh se, a bak hi chu kan ti tawh lo ang. Kan channel kal tlangin champion tur inrinsiakna i ring dik a nih chuan lawmman cheng kuhva man nge ka hre lo kha kan siam dawn a, tunai daih tournament ah tunge champion tur a i rin na mipa ah aw. Aw phaileng hian champion nih ka ring tuna JFC aw JFC hi maw. Aw JFC ring a ni. An goal khung zat tur tal i risk ngam em? Ah goal chu goal khat vel bak an chak bik lo ang. An chak pawn maw? Champion chiah chiah an chang ang. Ale. Ka rin dan chu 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 aw. Aw ani hi ah mawi lo lo se kan VC tuna van neihna chang zo ta lo ni. Hei hi kan VC tho a nia. Tunah khan Vice ni lai ni. Ani ngaihdan chu kan la dawn lo, kan duhsak dawn lo nih chu. Opinion poll kan la a, ani pawh mnf VC lo ni tawh thin a nia. By election kan nei dawn a, eng party hian nge min hruai ve se, i mnf rilru kha chu thu dang lo ni ta se. By election kan nei turin ruling nge ruling lo hi tha i rin. Tunah tun dinhmun a sawi chian theih loh hria. Candidate an set dan te pawh. Candidate pawn la set si lo a, by election tur chauh a ri va a thawm va chauh kha la awm hrih a, tumah eng party man an select si lo maw? An select hunah kan la sawi chiang ang chu. Awle awle i hun hlu tak min pek an lawm e aw. Awle Mafana kan cameraman khan min lo hawi lawk se. Khati zawng kha zawng zawng hi hei mi thar aw khati zawng kha tun tum kan video ni se opinion poll lah hian khaw dang te pawh kan la kal thei tur a ka ngai a ah kawng leh lamah ah a la hma deuh bawk a ah mi hi an lut vak chhuak reng mai a zawng zawng an kawm thei dawn lo ni tih kha min hriat sak ula khati zawng kha tun tum kan video rawn siam thei a ni e in zavaiin bye bye ule a lum em mai.